ole ta chene la ka lo lom le ka chu ka so ka nom lo de la ka tun tum chu hei tun tum chu voksa pulan mol puyan ro sponsor lo ma ka lom khop ma chunga lom thu ko soi ni sala video te han nei tam deuh te kan du thina ma se ni tina in lo khabi te kan ni bang hen ha ka sabe deuh thina chunin kar khada voi khatte kan nei thina milo en sak thina comment thatak tak te milo da sak thina in chunga lom thu ka soya chuan milo la subscribe lo te nom chuan khong ai taka milo subscribe turin kan nghian chu ni ton ai hal me ole hi kan thriat lo takin ai zo ai kan ti mai mun da en tingan ti ka sharawa apar thina apar chu zam zo ten he ang then khat chuan an shelo mai thei chuan hei chu chang khana ani dang bak om lo ai me mui thakop me thi thun hi doi ga lo ti chuang na deuh hleka real phia phun na ram lo tuaปุ่มปุ๋ยนี่ให้
คิดทุนHulda ulang nih, le mahara.